video masa kan tarlan to angin tun cholnikal ta April ni som parukhan CBI in an office Delhi Chief Minister Arvind Kejriwal kovin Delhi liquor policy a rukna om nia pu na khesa darkar kuale chan velai thu an zota atuk tho chan ni nimin April ni som pasari khan chumi chungchang le thil trul dang soi ho turin Delhi Sarkar in Special Assembly Session nakova chu Special Assembly Session a chuan Chief Minister Arvind Kejriwalan Prime Minister Narendra Modi ram kai hruai dan le ro rel dan be chanin thon thunui za thlak dewa soya chu tuna mizo tongin ilo ngai thlang P Deputy Speaker Vain hian he assembly hi thon thu toy hril ka du'a chu thon thu pui chu polipas lalpa ti ani in no panlaya in thon thu ngai thlak thina lalpa le lalnu hanom deuh zelin ka ringa voina ka thon thu ron soi tura hi chuan lalnu ha om lova lalpa chawa om nupui nei lo Modi a soi chan tian hriatin member hovin nui chungin dokan han lo beng ritliar chuta ti hian a soi chhun jom le lalnu tel lova ama chawa ro rel ani a lekha thiam lo lal ni in polipa sani ma se a chapo em a chapo dan chu na satakani tin summa du in na ei runa sa em boka he thon thu hi ram ro pui tak kumsang enge moza ta upa ram pakhata thil thleng chanchin nani a churama kho pakhata chuan chung kore thei taka mi panau pang pakhat alo pianga apian hlimin an khua ayen thiamin no pangnu hna chuan ifapa hialen huna lalro pui tak alani don ti ina hrila anu chuan makati in na oilo hle zo in no pang chu halo thang lianin school te halo kal ve theita a le khazir running thin hle engtin emo poli apas nu chuan school la chol san zui an khobula chuan rail station pakhata oma ati rualin member ho an nuin dokan an beng rile chiama Prime Minister Modi yan an open lai rail station a thingpui zuara in hlo thin thu asoi an hrechuak chuta ti hian Chief Minister chuan asoi thun zom le a chu rail station a chuan thingpui zuarin nanu le pa te apui trana chu no pang chuan mi ma thu soi nuam ati thin hle an khua no pang zong ba ka khothen om no pang te thlenga ko khomin an ma thu a soi thina mi na thu soi an ngai thlak thup to chuan englam hoi thu po soi sela a top lok thei thin lo chutiang chuan no pang te ani atangin thu soi thiam mani a nakina chuan apian hlima en thiamin alo soyang khan an ram ro pui taka ro rel tu chu alo ni talua maya chutia lal alo ni ta ka chuan mi pui ten polipas lalpa ti in an hria in an soi thina le khazir sang lo le thiam na nei lo ti taka a hnena officer ron kalten an thil du sap tonga ziakin file an ron kenga ani la in a hria thiam lo miawa wangin officer ho chuan an du na an hming an sign tir pop mai thin han zot chiang don se le khathiam lo ani thu officer hovin an hriat adu big silova chutiang vela wang chuan chu polipas lalpa chuan ramta na thatu le thalo tur po hresang lovin file tam tak apom puin ming assign nan thin aram mi puiten polipas lalpa tia an ko thin le an soi thin chu alo hriatin digrilem masiam tira emezir chuak angina in soi chutia an lalberin digrilem masiam tir chu mi puiten thra tilovin RTI mangin an zot chianga achungchang thu RTI manga zo na zot tu apiang chu lal chuan cheng sing ni sanga ha choi tir zela tia soin ruling MLA ten na satakanuin dokan an lo beng rile tluara in ho tu pa chungchang ka soi mi alovania indu chuan nang ni po in nui ve thei tia BJP MLA te thutna lam ko kin anuya BJP MLA ho po an nui ve top chumi nuwa Chief Minister hian ti hian a soi chhun zom le a chutiang chuan alaka RTI mang tu apiang te chu cheng sing ni sanga ha choi tir zel ni khat chu polipas lalpa hne na chuan mi tu te mo han lo kala
kapu idea thadeu mai kan nei ania an ron ti a ani chuan eng idea nge ni min han hril te u alo ti a an ni chuan poisa no thi ti thila ti chuan ram chunga dan lova sum chebrel zong zong a rem vekanga mi fir fiak pu an rem vekang an ti a lal chuan a hrethiam lo hle mai a ma se mi in thatura han soi chu a that ring ve mai in poisa no ti thi ani tur thu chu zandaria ta tv ya haron puanga rampuma buaina namen lo chuakin an poisa nei sa thelu turin mi puite benka thui tak tak anin tlara mitam tak ruah manna le suang tua na borua ka zamral tir ni in mitam takin an sum don na le an hna an chan pha dan lova sum chebrel le ei ruk na harem pha lova mi fir fiak an rem bok hek lo mitam tak hna nei lova anom pha mai ba ka chu ram ro pui tak chu sumpai din mun le mi pui khosak ol samna kong te na a kum som chuang la ya bo niamin aom pha hlau thung chumi hnuwa tum khat chu chulal hne na chuan mi tu te mo han lo kal le a kapu lo nei kai hnoi dan thar siam la ti chuan kan ramin lo nei le thlele thai thar chua ko nga na satakin ma son don ani ti in dan thar han ron keng le a le khathiam lo ani miawa wangin engma hre thiam chuang lovin chu dan chu halo pa sak le maya rampuma lo nei tu te lung oi lovin noran huai hota kongpuya te thu in kum khatlai sarkar nor nan han nuara lo nei tu zasari chuang la in an nun na he an nor na hmuna hian an hlan chumi hnu a lo thei lovin polipas lal chuan lo nei chung changa dan thara siam chu a thria le alo nga ya chutianga omze nei lova adu du dana thil la kalpui mia wang chuan ramchung mi puite han buain ramin harsat na lian tak ahma chon alo tulta ani chutia mi puite han retheya ramin harsat na namen lo ato lai chuan lalber chuan tun man chung ko rethe na te hria in sum che khom ve ngei chulin a hria a ama minga sum le ro thil dang a che khom ani chuan a hosak na mi in an hria ta hlausi ti chuan ni khat chu a thian pa kova a thian pa hne na chuan ti hiani ti ang lal kani a sarkar hnuaya na tho tur om zong zong i company hi ka tho tir zelanga sarkar sum tam tak ikuta aron lutang chung poisa atang chuan za som mi changanga i company mingin ka poisa tur min che khom sakang ti in arua manna ashila athian pa chuan arem ti pui ve ngal boka chumi hnu a ram thau le mi puite sum an han sok tak tak mai chu rap thlak takani atirin athian pa hian polipas lal hne na hian amasabera benka mi pui sum da khol sa hi kan chu sakang ti in an malak dan tur a hrila engtin nge bank poisa te chu kan chu sak ngot theyang ti in lal chuan halo zot le ta athian pa in bank chairman pakhat kola chu loan min peturin ni hrilanga ati hnu in lal chuan loan kan puk te chuan rutlet le angai don a si a ati le a chuta thian pa chuan rutlet a ya mai mange lal ni a engkim ma felvek mayang loan min petur chuan thrilphot mai te ati a chumi hnuwa lal chuan bank pakhat chairman kovin athian pa company hne na loan petur chuan a hrila chu bank chairman chuan chuti rungota loan in pek chu tha tilovin a pedu lova atlan bo san dai chumi hnuwa chu bank chairman atan chuan midang ei rukna thu buai hranga case nei mek pakhat ruat ani a chu pa chu lal chuan kovin hei chairman atana ruat ini a he company hi cheng vai bel che sang khat loan ni pedon nge ei ruk thu buai kalmeka zela kan khung zo kang che ti in du thlan tur a pe a chu chairman thar chuan du thlan tur dang nei lovin loan chu a petani chu tianga ti thozel chuan karlova bank hrang atangin cheng vai bel chenoi ni chuang lai an sok chuaka chung sum mang chuan ram ro hlu tam tak an lei chhotan amasabera airport an leya ramchunga airport hrang paruk lai an lei
Ahnua ramchunga electric power semchuak tu company te leile in rampuma electric chit man anti sanga longchol mun poimo tak tak le lungal thei khur thlenga lei chho zelin an thu hnuwa ya anda zela chu mai du tok lo chuan private company omsa tam taka police le agency sang sang tirin company nei tu te chu an vovin an ti thai zela chu tiang an thu nei na mangsual chuan polipas lalpa le athian pa chuan ramchung private company tam tak an thu hnuwa ya anda in an lei chhong ani chu tiang chuan ti buai lova loi po an nei lova an mani sum chek khom an tumna lama thilman an ti sang zela tunma cheng zaliman ni thin gas cylinder po polipas lalpa alal hnu chuan sangkhat za ha akai sanga petrol liter khat cheng somsari pakhat man ni thin po polipas lalpa alal hnu in cheng somkua pasari a akai sanga alal ma diesel liter khat cheng somnga pasari man ni thin kha alal hnu in cheng somkua akai sanga petrol le diesel man sangin thil dang zong zong po athununin angong veka rampuma khosak alo harsa chho ta hle ani polipas lalpa le athian pa hian thileng kim man thununin an khuwa khir veka ahma bong hnute liter khat cheng somli paruk man ni thin te kha anni pahni an lo lan hnu chuan cheng somruk paruka akai sanga mere thei chung kwa chuan nu ten an fa te bong hnute po anin tirngam to lo chome kan na tel liter khat cheng som koman ni thin kha zani som pali akai chowa khosak alo har sat chho tak ema wangin aram mi puiten an lal polipas lalpa chu an ron soi selin an du lo thu an ron soi chuak tana ma se polipas lal chuan ama do zonga o neile ama soi sel tu apiang te chu pakhate te in zela akhung le ta ngau ngawa lemziak tu pakhatin cartoonin polipas lal lem masiama chu lemziak tu chu zela khung ani a chanchin bu le tv a chanchin thalo lam ti chuak tu apiang man zelan ni a judge pakhatin ama kalzonga thutluk na asiama wangin chu judge chu mana zela khung ani a judge le chanchin bumi te media lam mi te le sumdong lam thlengin tu ma zuan nei lovin polipas lalpa chuan zela khung mia mai ani ramro puile namu patak kha khoi konga nge a hruai tak le chu ramro pui taka chuan state te reuh te pakhat ta oma chuta chuan chief minister pakhat a om chu chief minister chuan a state ami pui te angai tu in antan hna thokna sa hle a ama chu midik le mirin om ram hmangai takani tin le khathiam chief minister ani boka ti chuan chu chief minister chuan thilman sang zel ka ra ami puiten chok jang khaina han don theinan electric chit man angai dama polipas lalpan alo hriatin athin arim kher mai chu tiangami na thlona electric an be sei zel chuan athian pa nen an sum don na pakhat atla che thei ani ti a hriatin chief minister chu kovin na hawa engwanga hetia thlona electric hi sem nge ini ka thulova hetiang thil hi engtia tingam nge ini ti top le nga lang che ti in a thlona electric a sem chu ti top ngal thuai turin na hrila ma se chu chief minister chuan na ti top lo a thlona electric a pek mai ba ka sarkar school te siam tha in mere theifa te a thlonin lekha zirtira polipas lalpa thinrim lutukin chief minister chu kovin a haule a engei thil ti hi school te hongin mere theifa te lekha izirtira hetiang tura ni lo khar le ngal watang che ti in school khar turin atia chu po chu oi lovin chief minister chuan school asak bel zela chu mai ni lovin a state mi puite tan mohala clinic te hongin a thlonin damdo ya sema damdo in te siam thata siam bel ni in mi puite tan in en kol na tha a thlon vekin a chop chuak le a chu thu polipas lalpan alo hriat chuan a thin rim lutuk hi a zo vek ani ber mai
ti chuan churam ro pui taka cheng mi pui te chuan an lal mi zia chu zoi zo in an hre chhota a to pa phei chuan mi pui thin rimin an lal chu aro rel na atangin an the chuak ta hial ani ti in a soya ruling member out thom le do kan beng thom a tha hle chuta chief minister hian soizom le in a hnuah ram mi pui te chuan mi dik le rin om ram hmangai tu pakhat an chunga ro rel turin an thlanga chumi in ro rel hnu chuan ram chunga thil man sang te om to lovin ramin chak takin hma halo son ta ani ti in a hmora boka ruling lam au thom a thale hle he kan thon thungai thlakin min zirtira tum chu in rama thil man na sa na mi puiten harsat na an to a engkim mai a buai nuai chuan a hmasa berin in lalpa le khathiam lo alo nimia lem ti uluk takin enin chut ro tin in rama na tho tura om lova mi puite in mangan hle chuan in lalpa in thian du sak bik le kom ngei fal deuh anei le nei lo zir chiang ro chu tiang lal chu in nei ani chuan ro rel na thut thleng atanga in the chhuwa vata trul chumi hma chuan in ramin hma son lawanga in mangan na le harsat na te akyang hek lowang ti in a thon thu soi om zia a hrilfia chumi hnuah deputy speaker hne na lom thu sain a thu soi ati top